Rong yang chu bar pakhata anu kumhni kalta a bora san duhthlan leina tur in tuakin a the ang tokin a thok ve a ma se asum mamo sat ala tling thei lo zan khat chu zo dora chuan chi jing yan tangwa hlawhtlin le hausa tak churon kalin yang chuan a thil order chu lo pe in kal le mai tum chu kongka chwa ma in jing yan chuan a run dang tatlat zan khat hun man puya chuan a soma yang chuan alo hnial ngal thwaya alom lo hle bok ma se jing yan chu a beidong mai lo engzat po in chhia ro ti in anor lui dewa yang la poisa mamo em lo ni ve bok nen anu duhthusam hnung ber a thlan omna tura a du na hmuna thlan lei sak ve ngei chu a du a hmun en kol tu pa la in a khonga ya wangin kumhni chung hun pe in sing ruk ron nei turin a shila tuna sing ni chau a nei bok nen atan chuan nar har sa takani a topa chuan thutluk na siamin a taksa chu lo theilo na wang chuan a hlan ta a thianghlimna par chu jingya na tlan tir ta bok a tu zinga jingyanin ala thianghlim ti a sha chan ta ka phei chuan alom ru hle a yang e ro a thil ti a changa poisa a ron dil ngal zat WeChat mang chuan poisa chu in thonin jingyan chuan yang chu a khabe ya domin ngun tak le chiang zat mai hian a mela chutiang thil chu ti to ho lo tur a shilin a na tho atanga bang tur le na thar tha zawk zong turin a shila chutiang thleng yang chuan in ro ti ratum lo alo in chharna zat sing ni aya tam dai a ron la thon zui yang la chuan a soi zat aya tam ti in du lowin a bang zong chu a thon let le nga la jin yang anen anin mel reng lai chuan kongka run ri in kongka honga kongka pon lamading yang in a mu chuan rang takin a hoisun nga la a bel pahlui na taka siam tu shen yan kha alo ni anu achana har sa taka omlai khan a duhthusam te puitlin sak ngei tumin shen yan hne na khonga ya poisa puk tir sham turin mang ang takin atlana ma se a thopui nu nen an lo in biak na shat fu wang chuan ding chutin a thopui nu chuan yang chu nei te atum hna yem ti alo zota shen yan chan na chuan yang ri ru chu tun thlengin ala hliam renga ani yang chu son mai le nun enjoy vel nan ba ka aman lo thu soin anu pui tu ratan chuan amil pui ngei mai a du thu chu alo sei ve ham chu ni in yang ril ru chu an em shen yan chuan yang ding chu anung lama changa ron hu ve in makti mel tak chuan ron en chian atuma ma se jin yan chuan lo dang makin pon lama in beturin a shwai chhuak ta da ya chumi nuwa khamisa na jin yan a chet na tema bang khan a taksalama har sat na nein ain entira doctor la chuan ama taksalam ngai to haulawa a bial pa a khosa chu timia lo tur ani ti in a taksa en kol chatur le eng emo cho in alo hotir le maya jin yan po doctor chu a chan pa ani wangin mutura alo kalve chum takalo ni a yang chuak chi a mu chuan a chan pa ruma chuan rutin pe hel takin a hma a local cha me chan chin chu a zota a chan pa la chuan ani na soitel si lo chuan a bel pa du tho zia le me chadin mun lam ngai to haulawa a taksa a chen sak thu lo shilin chutiang mi pa mai chu a lo ho ve tok a jinian chuan nuam lawa ti ru hle a ho nu chuan yang chu biak tu min WeChat lama chuan a luta ma se alo blok le dai to ti a she zui ngal yang po a thona nga ya la thok ve zelin chum khat chu chan ho le nula ho ron kal zinga an shwai tu ve ber chuan a be sei tatlata anom na hmuna in tura ron pe chu mutpu ya lo som hamin yang chuan alo ngei ve hle a chu pa la chuan a swal thiam tok lek hian a chan te ma a adu lo chung chu pot phein a khoi lui vel ta nga la a chan te la chuan ron pui nekin an lo hlim pui zek an thona bara ron lut mek jin yang chu a ron hoi pheya yang nge ni ti a shat nu chuan ron kal nai ngalin zu bottle chu mi swal pa chu aluwa tak a ron voke ta chhuaya room chung po a re ngal diak mai yang chuan kai thawin a o ma pom bet bata mi swal pa chu anaw te hne na chuan the chhuak tur a shilin yang in hlau thong le mak ti mel taka alo mel chu a o ma dom bet bokin a shwai chhuak ta dai
a motor shwai ho tum lai chuan engwanga bara la thok nge ni ti zo tin yang chuan nuam ti lo mel takin poisa amamo thu in alo changa chu thu a sha chuan jin yang chuan alama chuan kun na in fo chu atum yang chuan lo du to ho lawa jin yang chuan poisai ma mo ni lom ni ti in a zot non le nga ta chu po ni se ti in yang chuan a she mel to le a ma se wei khat le che ati chuan anu duhthusam ber apuitlin thei to ang ti in a taksa chu a hlan non le a hotel lam chu an pan ta ngal atuk zinga dan ngai te te in poisa anin pe fel le a amom ai tam a pek le chuan yang chuan du lawin a pe kir le thlap chumi nuwa thakha chunga tan partnership a zor tamaya 1 million lai doctorin tampo atam hle ma se yang chuan mei che in swar ang maya acha ka pianga le theini adu bi khau lawa lung oi lo taka a maya chuan tui the chotin akal san nal nal in lama ho chuan api chuan tiang nen a koi zor zora veile khata yang in anu thlan le na tur poisa tam tham tak mai anei ta mai churing helin angai tu ema wang chuan thil thalo ati mayang ti hlawina do pa yang chuan chu tiang ani lo thu le shengshi company ya na tho awanga lok na anei singa mi ni thu te ba zet le nom ti lo tak chuan soya api chuan na oi mai lawa ma se atunu chuan thu dik soi ngei ti be se in engtin ma chuan ati zui talaw yang ero achung rila ain thiam lo ngoi ngoi thung anu thlan po chu an lo lei thei tange ya kumni nuwa adu na mun taka chuan awa po chu phum ve thei to in yang chuan anu chu wana hlim tak le thlamang takin a chol to nge yang ti in api nen chuan anu thlan ma a chuan chudunin anlung chedun le engtin tin ne mo chulai hmana chuan jingyan le anaute anron lang ve le hlola chulai hmun enkol tu pa chuan lo dor vatin an pu ber chu jingyan chu alo ni yang te pi tu thlan ma a lung che taka om mek a mu chuan an chan chin chu thlan mal enkol tu pa chu azot vata chu pa chuan yang chu no pang fen le thlok thataka ni thu shilin anu in kum ni liam ta a abora san thu te a du thu sam to ber chu helai hmuna phuma ni ti thu te chu shilin jingyan phalna angin sim ruka thlan chu leithei ani thu a shil dan le rim taka a tho nuwa kumni nuwa arun leitak dan te chu chuan mel taka shilin thlan enkol tu pa po chu yang hlawhtlin na wang chuan alo lom ve em a shengshi na a tho thei wang chawa tundin mu chu thlenga ni ti shilin api po in a chuan hle thu te a shil le tak zela chuan jingyan po in thil omdan man chawin yang chu a khongai ve ta hle a yang te in lama an le nu chuan api chuan anu anga thil a thlak tak ati mai lawin atunu chu a thiam ang tokin thu tha a shil ve renga yang po in api thu soi te chu thataka lo ngai thla in a chung rila ero do ta shilna awang chuan nuam lawati hle a shengshi ya khan a chanu jaw jaw thokin kumni lam ta khan na chu adil ve nge ya ma se lak lo zinga atel kha alo ni api ka sun loklan chuan phone call dongin arin lo takin shengshi company lama HR department an lo ni a an resume an lo mu thu le shengshia thok tur atana an lak thu an ron shil hlol mai chu tiang ya nin dil na a thelu o ma sha si law jaw jawin alo ti sakem ni o ti te ngai to in report hun tur an ron shil chuan phur taka lo changin a ma hun so eng ve don ta ni anga in a hlim ve ta hle a a office chan ni chuan a chan chaber jaw jaw nen in mungalin an hlim dun hle a jaw jaw chuan na tho bana ama zokin a chi tur tho te soin nuaman ti hle chumi kara an CEO mel chali le no pang tak chan china shil sui nge ya an company ya a chan ve vel hi chu ama wanga na ron thokan ni thu te shilin an CEO chu an du em hlom veka ma se ani yang mel thatna nen te chuan te min an ni ho chu an buk a rit lo deuh so kang ti in a thian nu chu an fak zeu boka nui dun hak hakin yang chuan tunna chuan chu tiang lam ni lo poisa chau a thu pui ani thu shilin chutia hallway ya an ti mek lai chuan an CEO te po chu ron thlengin rin lo takin jinian chu alo ni renga yang makte po ameng kok mai jinian la chu ama a tak ron dingin
amel reng nu chuan nui sukin akal son le ngal maya a hlo thon em wang chuan yang po alung phu chu phurang dup dupin jaw jaw po alo bang bik chuang lo yang chuan ama alo chan dan te bol le alaka ache dana wang te khan a ban pha maya ngem ti in a hlau thong nga le a amut fu man tak te po chu an ro rai rai mai zana po la hle hle thei lowin wechat lama chang chuan jingyan chu ngaidam vedil topa shen chi ya lu a har sata wangin ban lo turangin top mai te chu atuma a thiamang to ka a in thiam lo thu le khami chuma ama in ati lung oi lo ema wanga khatia che tamai ani thu te chu texin en po a en changam lo ma sere lo te ya chana adonga a en chuan ngai dam dil na kut sui lem aya love emoji zok alo mang chu ni in a zak lu tuk chu awa soi fel le nga zung zunga online meeting lo nei mek jinian po anui suk suk mai a om dan chu a meeting puite po chuan lo mu in chu zinga a chanu le a assistant ni bok miss shen chuan shom ti mel deuh hian om dan chu engwang nge ti aron zot jian po chu top deuh chatin meeting chu ati top zoi ta mak chumi nuwa ana thok zinga mi yang chen na mun lo zong chuak tur a shilin moturin akal nga la yang po akong ka ria sha chuan hong tur a phei vatin jinia na mu chuan rang la tokin khar le maya tuma ma se jingian chuan lo chel bet tlatin aron lut lui ta tho chut munaram fel nuwa yang chuan in turun pe in jinyang chuan abula chuve turin a soma yang chuan a shelo der ma sapota voi thuma som lui nuwa voti ti in a chutir thei sha ma se a in rin ma in amal chonga chuan a pot chuta nok thunga jenian chuan offer alangai reng thu a shila ma se yang ero in ti le to adu lo thunga jeniang ero in yang adu ema wang chuan toma po engma la theilaw yang po in anin zom na chu pole ana thok ang chau ni to turin adu a chumi tur chuan voi khat mut pui le cha ila engki ma top thei to angem ti ya zot topin jingyan chuan ama ain nga thu shilin yang po in sheve deu ma se zalen zo ka anun chho thei nan apom le tange nge ato zinga ero breakfast nei lai te chuan a thoveng ta hle a thu tiam hlen ngei tur a shilin jenia ngan poisa a pek le po chuan angai angin a pelet le maka a thu tiam zok chu a hlen lawang ti mol chu a hlau ange nge yin jeniang la chuan chim om deuh hian a lo shelo der kwal vela yang po alung oi lo hle ma se ti le tumna anei to lo thung jeniang ero in kaltir mai chu a phal bik lawa anu anga pasal nei lawa fapom ringot mai chu thil tha ani lo ti sha in ve na dam doi le tur chuan a chuak le ta a dam doi a le na dor china thau kalin dor kai po in alo pe ve maya ma se a pe tu lo anga tu thau pakhat chuan dam doi expire ni to thu le an pi po in double to tura ati ani thu chu soin alo lak sak thwaya ape tu po chu ain thiam lo hle yang po in expire ti a sha chuan a hlau thong hle a expire nuwa a thok thei thawem ti zo tin voi ni lai alo le to myawa nurse nu po chuan an sha bik lo thu lo changin damdoi aya chuan test kit a le ta zo ka in lama a test chuan a hlo ange nge in naw chu alo pai ta che mai anu nen an din mun te ngai to le tin no pangdangin musit taka anti du dale panei lo tia an kau fau te khangai to ki rin a hlau thong em rang takin damdo in lam chu apan le tangal Dr. Lee ama jengya na chan pa a mu thau kha awang hule a tlang takin naute chu adu lo thu a shil ta thlota Dr. po chuan naute pa a soi pui tu empty zo tin yangin angai kher lo tia chan chuan ama a atak salama har sat na lo om to nen naute pa chumi fel tak ani lo ring lo ve topin lo thong lo tur le ha dam taka om tur a shilin aman adu dan ange ya engkim ati fel sak don thu a shila akuta engkim da tur ati nu chuan yangi ro aril ro in swal na sa hle jenian chuan Dr. Lee chu in puya somin arun thentla ema wang chuan alung oi lo hle a Dr. Lee chuan dam lo en tur lak lo dewa anei thu lo shilin ama a mu to tho a chan chinan soinu kha ani thu te shilin an naw pai thu le adin mun te chu a shil tamaya
jingyanin nawa pai ti asya chuan phok lutukin ameng bial ngal doctor lila in anaute pa chu lo hove em bokin ama naute nu tan po shin lo chu a thazok thu te po soin a khongai ve zok le a jingyan chuan ti tlaka tum ti ashat ngat phei chuan a thu hle theilo man mo takin yang mutur chuan akal ta ngala mase a ina chuan alo omlo wi chata bia ka tumin alo blok le vek to si a phone tlang thei box si lo chu a thin rim chun to damdo in lama yang po hlau thong taka omin nursing operation room lam anin pe to thu aron shila aron ko ta ka chuan mong changin apana adin mun ang maya din mun se taka naute chu adin ve phal lowin shiom ti tak chung chuan pian tir lo chu athlang ta mai ani si a kongka lut vel chep tia chuan ban thachak takin ron po chuakin banga anor beta makti mel taka melin jingyang alo ni araya mo tia zotin ti tla ka tum chu alom lo hle a yang ero in naute chu amo phurna ani a atlin don lo nia ashat ba ka ashing nun shi om taka ma chon ai chuan kaltir mai chu athanga jingya nero in amo phurna ve thawani ti shilin engwangin nge shi om takina omang ti hmutin naute chu ti tla ka phal hau lo engkim akuta da tura shilin ani nei don thu a shelter rup maya in rem na fel tak alo duan lok chu a pe ta ngal bok naute chu a pe na changa tharuk nuwa akal san theyanga apa in en ko lang ti le ama po a chom dol nan million zani loi apek tur thula win zakin yang chu ameng ko ka naute hi ifani lo ta se ati po chuan a pian nuwa paternity test nei thei ani thu le a shimin do ta shilarin lo thu chu lo soi ve tlet boka yang po a tho hwai mai ama nei chu a rem lo na omem ti zot nan le in yang chuan zam mel tak hian a rem lo na om lo thu le naute in nun har sa le shom taka nei lawanga chu ba ka ama po ain en kol na pek anga yanga masi ti in thok chu ala deuh haka anin chen nuwa emo engpo mipui lama engma pongzar lo sham tura nge nin jingyan po in alo rem ti ve ngal mase chumi aya chuan ti in nai taka yang chu amela abeng bu se ta chuan voi khat ma a number delete emo blok le to ngai lo tura shilin yang po in ati to don lo thu chu alo soya in nei tur chuan anin rem ta bok